papakhat ni khoshelawa ledreng hi aron har chuak hlol mai alu chu ala hiddeu mup hian a hria khoya nge awma engwanga chulai hmunalo om ringot nge ani a in hrelo an har chian deuh hnu chuan volt chunga awm tia hreta a chu pindan chu meter somlibial vela zaw ni in kongkhar thira siam le almira in kaltlat pakhat hi a awma sajuthi ruang thawin an bom mek chu chuata alo let ngat bok kongkhar chu honan tumchina asak khop mai kongkhar kik pa in tranpui tu turan awlea chana engma adong lo atira chuan tuten emo an prang kani ring dewa amai ro chu phone signal reng anei lo tia hmu chua hnu le pon lammi tuma abiak tlang thei tak lova chuan ado theina chu thinrim na in aron thlak tran ta nileng in cho chu soilo tui far khat tak yel po hmu tur om lo wang chuan a chaw tran hle mai a tui hal to em awang chuan ama zun nge chu a phe khok mangin a in ta top maya tuma biak tur le kom tur om hek lo le angai to na te chu a bing muk phian a hria a be dong chuan tube light te chu an beng deuh sok soka a chunga chabi pakhat hi alom khiau chu chabi chuan almira chu alo mil chia le ngal be sei nei takin a hongta ani achunga chuan oxygen bur ni baka tubole cheni te welding na bungrua te hi alom boka thir kongkhar changjet chu hontumin an chule takau kowa asak ema wang chuan omzia aom lo le ani welding na man ruwa chu phorin smoke detector chu an tin phota fire alarm ati rik thei phot chuan tuiron phu chua abei sei amai ro chu fire alarm chuan na thok lo thir kongkhar lam chu tin lein welding na mei sajet chuan an phu tir le tapur pura amai ro chu abei se angin ain hong thei ta ozong lo mai tui hal dang char ei tur nei bok si lova rei takom to hnu chuan aril ru chu amang ang tak zet to a athin rim chuan in hrik thlak nan almira te chu pot thluin an chhir zui ngek boka chutia thin rima a chet buan lai chuan almira hnunga kote takte om chu a mu chuak ta ani tubole cheni mang chuan kwa chu ti zobel tumin an be tlawa amai ro chu room chunga oxygen alo tlem tial bok nen oxygen burami ta chu an vahi pleria khuna nei tam to lo hle tia hria azia le deuh nu chuan oxygen bur chu chinin an da thale ta a dam chuak tur chuan boruak hip tur baka ei tur engamotal rang taka anei angai to tia hria chuata sajuthi chu alo lungtran to a be sei tur dang nei to heklo chung sajuthi lungte chuan amit ala ta hle mai ten hle ma se ai mai lo chuan adam kho chuak zodonin a hrasi lo chak lo chungin a eita ani chumi hnu chuan tlemin alo zia vele ta dewa abang verlai po chu a chunjom vele theita thapui thoa an beile fat hnu chuan bang chunga steel in phum chu awa ver thleng ta hlol mai le a phurin a hlim kher mai a welding na man ruwa chuan steel bar chu an hliau saphota adu thalin a ver chunjom le ta ani a lei vera tang chuan eng tlem te hi aron lu tran ta chu chuan ati phur le zual sawa be seina sang tak ne na chunjom lein atopa chuan ama len na ngei tur zaw a ver ko theita ani man mo takin a lei vera tang chuan a chuak ta a amai ro chu arin ang alo ni haulo avalu na po chu ama ta na ru mang chiani tiawa mu chuak athin rimin sung zo lo chu a ang ta bor maya chutia athin rima in hri khak zo chuan room chung chu an en kwal vela rin lo tak main room kil khata hian kuang hi alo in hung ran mai chu kuang chu film khur takin an hong le a maktak main nu pakhathi alo mudia ya aladam nia a hriata wang chuan kai hartumin a beita reilo te aron har chuakin chunu po chu aron bangbo kher mai
mi pa zawk chuan ti puyan tum ngia la sap tong alo thiam bok chi lo nen anin be hlei thei meu lo a mei che zawk hlau le mangang chuan tlan chuan tur dapin mi parum hluilam te chuan pan le ria chuti lai chuan a mi pa zawk chu a chau to em awang chuan engma a hril kwal vel pei to lova wang chunga chuan a let topa amu hil chhun zom ta ani rei vak lowa chuan chu mei chia chuan ron kai thovin bang ver puya chuan ron som ve ta a amai ro chu rei tak chaw le tui ngei to ani awangin na thok tura chakna reng ani to lo chu a chapa a kut te chu a leilo ver to na lama khan a pil deuh pheng phunga man ruwa hum that thei to lo wang chuan chol amamo tak zet ti a hril ta ani chu mei chia chuan tu bo chu lain bang chuan ver ve tran ta a har sa ti kher mai rei vak lawa chuan azuna chhuwa wangin room le lam chu in thiar turina panta a thom hnuwa phel tran chia ti chuan mi pa chuan aron khapa chunu chuan a hrathiam mai lo a mi pa zawk chuan ni thum chung zet tui nei lova aum to thu le zun po chu an dam kho chuan na a poimo zia te chu a hril fia ta a chu hrathiamin mei chia po chuan hre tak chungin mi pa phei khoka chuan azung lut ta ani rei tak tui hal dang char om to mi pa zawk chuan engma ngai tua boi lovin a in takhol khol maya a mei chia zawk po chuan a in bang tlem te chu a in chhun zom ve boka sazu thilung chu an nei tur nei chhun ani thu le an dam kho chuan a om chhun ani thu an in hril chhun zom bok an ti zo chuan bang ver turin tubo le chheni chu an lek le tran ta a rei takan bei hnuwa po chu bang chu a chan em awangin ma an son mo kher mai a mei chia zawk la chuan hreomati em awangin kil khata aloin su deuh fai renga a mi pa zawk chuan a ril ru thoi dam sak hram tumin hlate an sak le ria a to pa chunu po chuan alo zom ve theita ani van doi thak takin a mi pa zawk chuan a kut a chhuna le ta hlo mai chu vele mei chia chuan a puan lukhum chu la thlain alo tuam sak vata chong sang le mi je sang dei mani se chungri la ero anin po ve to viau chutia an tho dun mol lai chuan an thunga thir kong khar chu aronin hong de uriai ya chu hria in man mo bakleng in an tlan phei ngal an va thlene ro chuan kong khar chu aloin kal le man dai boxi voi enga muzat an hlo cham hnu chuan ami pa zawk chuan ngai dan thar anei ta a kong khar chu zoi muangin an hu chon zongin an va pan hnaya hoilet mi alova an va thlen phei hnu chuan room dot le an lut thei ta room chunga an valu chuan ama pin dan dang te ang tho ni in an hria than lung le thir kong khar an hmu meu chuan an be adong ta hle mai a mei chia zawk chu an room hluilama tlan le in an man ro nei ang te kha awa chu nga la ama a an tek tik man ang sang te chu ti thale in kong khar chu hon tir ngei an tum ru hle amai ro chu a che ei lo thung than khur chu lai thuk bel zela eng tin tin emo tanel mu chua anin be seya chuti lai chuan ami pa zawk chu a chaw cheta atlu topa thole tur om to lo a pangan khoi sak lai chuan khosika nei tran ti mei chia chuan hria in anin buai puile tari ani alo har le deuh nu chuan ami pa zawk chuan thil pakhat ngai tua chu anei he ruma an mani tan tir tu hian atuya mo zok anin ti hlum zet lo chuan tu ma a chhuat tir don lo ti ngai dan anei ta thut maya pakhat a thianga pakhat adam chuakang pakhat nu chi in omanga pakhat a zalen thungang chu ngai dan anei vele chuan mei chia chu ti hlum tumin an bei ta thuta amai ro chu a in thiam thei ngang lo ril ru boi taka om nu chuan ama zawk chu thlan khura inzalin dam kho chu atum na ril ru zong chu a pai bo le ta zawk ani chu mei chia chuan thei to pa kai har tumin har sati tak chungin thlan khura tang chuan an hnuk chuaka amulai chu ayan tangot mai
tuna chuan he hmeichhia pawh hi a chaw ve tak zet ta a ami pa zawk dangro thi trep to ti harle nan chuan ami tuite chu an fa a nakina chuan hmeichhia chuan ami pathum hno chu phelsakin thil ti tum anei ta chaw to hlema se ami pa zawk chuan enge ti don alo hrethiam ve ngal maya chutia anin komhlim hnu chuan an pahnih chuan an mu hil dun tabor bura reivak lawa chuan ami pa zawk chu ron har chuak le in abula hmeichhelo mu komngat mai chu a hmuwa alainat ve hle mai ati thei chun room danga kuang khuna puan chu vapot thlerin hmeichhia chu atuam luma a chat thlazui ve le ta ani anu dewa chuan kongkharin hongri niom takhi amang hriat de uruaya chu vele hmeichhia chu kaithovin ahma a an tiang bok khan anung chhonjongin kongkhar chu an pandun le ta a ami pa zawk chu mania kalthei chi zia zang alo ni to lo wangin hmeichhia chuan akwa phei dor dora atopa chuan kongkharom na chu an thleng phei le ta van nei thak takin kongkhar chu ain hong ta zela an ma a chuan ahma a an hmuang ni lo hildang dai ron lang ta chu thir kongkhar pialam chu vanram angmaya moi le ro pui alo nia sawa pangpar tui kho thamoi takle thing chi hrang hrang nen hlim taka in mel chungin an hmalama vanram in hong chu an pandun ta ani video hmunom tak hmu chunzom zeli du chuan minlo subscribe in notification bell on la like me pa in comment section lama ingai dante meron chilve thin don nia